Pathian thu hmun hnih ami hmangin Pathian thu han chhiar han tarlan kan duh a. A hmasa zawkah chuan Rom bung khat chang 16 thu a ni a, tin Korin thawn khat bung li chang khat leh chang hnih thu kha an chhiar leh dawn nia. Rom bung khat chang 16 ah Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirah Juda mi tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Korin thawn khat bung li chang khat leh chang hnih thu i ngaithla chhun zawm ang. Keini ho hi Krista rawngbawltu ah leh Pathian thuruk enkawltu ah mi in min ngai rawh se. Hetah hian enkawltu chu mi rinawm nih a ngai bawk a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah malsawmna dilin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak, vawiinah hian in i thianghlim tak mai nangin min hman tir a. Helaiah Delhi-ah, North Delhi Branch Church ah te inkhawmna hun tha vawiin tlai lamah hian nangin min pe a. Chutiang chuan Lalpa kan thalai duam tak tak helaia lehkha thiamna sang tak tak zir te nen helaia nangmah pawla nangma lam hawi theia kan awm avang pawh hian kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. I thu thianghlim hmangin tunah hian Lalpa inpawl khawm kan tum a nia. Nangin he i thu thianghlima kan inpawl khawmna hi thlarau thianghlimin min uap la. A tharin kan zingah Lalpa i aw min hriattir leh la, i duhzawng min hriattir la. Nangma ram chanchin tha hrilna kawnga theipa tawpa keini helai thalai rual leh helaia hnathawk ngheta awm te kan zavaiin Lalpa kan awmna hmunah hian min hmang la, i ropuina atan, i ram zauna atan nangin min hmang zel ang che. Heng te hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hei vawiinah hian Tirhkoh Paula'n keini ho hi Krista rawngbawltu-ah leh Pathian thuruk enkawltu-ah miin min ngai rawh se a tih leh chanchin tha chu ka zahpui si lova a tih hi. Hemi pahnih la kawp hian chanchin tha hrilna lampang a hi e han sawi kan duh a. Hei kan hre vek mai a Delhi te, Dehradun lam te, UP lamah te tunlai hian RSS ho hmalakna avang hian kan mission rawngbawlna e a buai khawp mai a. Hetia chawlhni an inkhawm ringawt te pawh kha Kan pastor te an man a, zel a an khung a, chutiang chuanin helai Delhi ah te pawh hian hman nikuma ka rawn kal te khan helai an inkhawmna ah te RSS ho in an luh chilh a, tiang chuan an an mic an sound system te khatiang khan an thutthleng te an vawm darh sak a, tiang chuanin kan tan hian a bik takin mission lam rawngbawlna ah hian kan chep sawt em em mai a. Vawiinah hian helaia ka lo kal hian ka rilru a lang lian em em chu. Thalai heti zat tawng pawh zir ngai tawh chuang lo, rawngbawlna pawh zawn ngai lem lova nitina college a kal te hnathawh tha tak tak nei te kan awm ngheh tawhnaah hian Chanchin tha rawngbawlna hi engtin nge kan tih kan tan kan lak ang le? A hranpa a Mizoram atanga kan inthawn thlak vang vang a missionary te kan indah hian enge he mi hian a rawn tih ve rik ngawt tih khan lo zawt nghal a. Chuvang chuanin thenkhat phei chuan in luah pawh an phal lo va, an in luah atang ten an hnawt chhuak a, an han hriat chian leh deuh hnuah. Chutiang chuanin chanchin tha hril tur ngau ngau a luah hi kan India ramah hian a awl ai tawh lo sawt em em a, bik takin Central India lamah hian harsatna lian tak tak kan tawk a. Chutih lai chuan hei kan Synod pawn policy a neih sa reng mai tirhkoh Paula ten mahni inchawm a, tu emaw chawmtu emaw kohhran bikin emaw enkawl ni chuang lova mahni inhlawh chawpa rawng an bawl thin ang tent making missionary kan tih mahni puan in kaih chawpa tirhkoh Paula ten rawng an bawl ang deuh hlek khan Kan thalai India ram khawpuia awmte hnenah hian chanchin tha hril a pawimawhna leh a tulna hi hria sela chuan a hranpa missionary kan intir lut ai hian an thawk hlawk zawk ang a tih ngaihtuahna hi min neihtir nasa khawp mai a. Chuvang chuan hei ti zawng hian ka ngaihtuah a, nikum hmasa khan USA ah eh Christmas te ka zuk hmang a. Burma sorkar a chhiat avanga helai West Delhi a awm ang deuh hlek a, US a luh tum te khawi maw ram changkang zawk a luh tum eng emaw zat khang ho kha kulai chuan an lo lut khawm tawh a. Mahse khulai ka zu kal pawh a, ka rilru a lang lian em em chu Kristian tiak tir te, Tih duh dahna chi tinreng tuar an tlan darh a, an vak darh kha Pathianin a chanchin tha hrilna hmanrua a hmang daih mai a, God has greater purpose. Pathian hian tum ropui zawk, tum nasa zawk, Juda te, Juda Kristian te tuarna, tih duh dahna rapthlak tak tak Rom sorkar hnuaiah te an tuar a, Nero a rorel lai ten an um darh nasa em em a, mahsela khatian darh zel khan Chanchin tha khan pu darh zel mai. Chu ang deuh hlek chuan min Mizo te pawh hi kawng hrang hrangin kan darh a ni. A then chu economic thil avanga hmun danga kal te kan awm a, zirna avanga hmun danga kal te kan awm a, chutiang chuan hei helai Delhi ah te ngei pawh khatiang harsatna avanga E, mahni ram tlansana awm darh kha kan awm a, khawvelah hian tunah hian kan inzar pharh tawh a ni. US ah te pawh khuan an economic dinhmunah pawh an lo tha tawh em em a, kawng leh lamah chuan an taima bawk si a, khung laia hna sang pui pui thawk ai khanin a hlawh lamah phei chuan an lo hlawh hnem mah mah tawh zawk tlat mai a ni khing lai atanga kan hmuhsit tak tak a, US a lut te kha kar nalh tak tak nen in nuam tak tak an mahni in leh lo a, an lo cheng fur thei tawh mai a. Marawh chu ropui ka tih deuh chu Mizo khawia mi mai pawh hianin kan rilru a awm tlat chu chanchin tha hi zahpui lovin kan awmna hmun apianga inkhawm kan duh a, kan awmna hmun apianga chanchin tha hril darh zel kan duh lai a hi hei hnam tinah hian a lo ni miah lo mai a, keini aia chanchin tha dawng hmasa pawh hi hril tum reng reng lo tam tak hian awm a ni. Keini chu kan ni miah lo va, hei nangni pawh tun tun an rawn khalh khawm cheu ni miah lo a, Lal Isua Krista hming avangin helaiah inkhawm ho, Kohhran pakhat mai pawh ni lovin kohhran hrang hrang atang ten te hian kan la kal khawm duh a, thil kan la ti ho duh tlat mai hi. Hetah hian Pathianin tum ropui zawk a nei niang a, kan Mizo nula leh tlangval te pawh hi India ramah pawh hianin kan inzar pharh nasa em em tawh a. Keimahni eizawnna tur te, kan hamthatna tur, kan thawhna tur thil ringawt ni lo hian chumi pah chuan chanchin tha hi a hril thei ang a tih hi min ngaihtuah tir nasa em em a ni. Mahni khan khitlaiah Singapore ah eh kan tent maker pakhat chu chawlhni tin deuh thaw hian ring thar pakhat a nih loh pawn pahnih te pathum te a rawn nei reng mai, nau awm a lut a ni, vapai khaw nula nia, nau awmin a lut a, hlawh pawh synod in a pek ni miah lo hian chawlhni tin deuh tho hian ring thar rawn report tur a nei tlat mai a ni. Ka han kal ve tumin an Mizo service ah thu ka han sawi nghe nghe a, chutah chuan mak ka tih chu. Pathian ram tana inpekna kha tunge ka nih pawh ka la hre a la hre lo a, kan la inhmu bawk lo a, a rawn kal vang vang a envelope hi mi pe ringawt mai a, enge man chu le aw ka ti a, Singapore dollar 50 kha lo dah ringawt mai a, e rawngbawltute thlir dan atang te khatiang atang ringawt pawh khanin Pathian a hmangaih a ni tih kha a lang nghal em em hian kan hria. Chutiang nau awm a lut mai pawh chuanin chawlhkar tin deuh thaw ring thar an nei thei khan kawng lehlamah chuan zahpui hauh lova he chanchin tha kan nei hi kan puan duh phawt chuan puanna remchang kan nei a, puan theihna turin tawng pawh kan thiam a, skill pawh kan nei a. Tin, kan thian hlat taka mite va hrilh kha ngai chuang lo a, college a kan kalpui te, university a research kan beihpui te, kan vel a mite hnenah hian a puanna remchang hi a lo tam em em mai a ni. Chuvang chuan ania vawinia pawh hian he thu hi inzingah sawi ka chak tlat a. Pathianin remchanna eng emaw purpose neiin helai hmunah hian a dah ang che a tih hi ka ngaihtuah a ni. A hran pah a, eng emaw tia khi laia missionary rawn dil kher pawh ngai lo, i nu leh pa te, i chhungte chawm reng chung khan tunah phei chuan in duh a nih chuanin hei Kohhran in ding tawh a helaiah Kohhran Committee kal tlangin tent making missionary hi in dil thei vek. Synod in a rawn recognise thlap ang cheu nga, hlawh lam a tum lem lo. Mahse kan missionary pangngai ang thlapin kan pawm thei cheu ni. Chutiang atana inpe thei te hi engzat nge awm ang cheu aw tih hi ka ngaihtuah a ni. Helaia in awm hi nangmahni hna inremruatna avanga zu thleng thla mai a inngai a ni maithei a, mahsela Pathian hian helaia in thlenna turah hian kawng hrang hrangin hna thawk a, tum ropui zawk, greater purpose, hi a nei ang tih hi vawiinah hian in ngaihtuah thlen a pawimawhin ka hria a ni. Tirhkoh Paula chuan Rom khawpui, khawpui ropui tak, an hun laian Delhi khawpui a ni ve tho vang chu, khatih hun lai chuan Rom-ah khan engkim a awm a ni tih kha a ni ringawt mai a ni. Chu khawpui nun chu a bawlhhlawh a, a tha lova, sakhaw dang betute, Tal velna leh Greek philosophy chi hrang hrang nuam tawlna khawvel nawmsip bawlna chi hrang hrang intawhkhawmna hmun a ni a. Chu mi khawvelah chuan Tirhkoh Paula hian Rom khua ringtute hnena a chah chu, Chanchin tha chu ka zahpui si lova tih hi a ni. Chanchin tha neitu ka ni a, chanchin tha vanga chhun en ka ni a. He chanchin tha hi ka zahpui lo a ti hmiah mai ni a ni hi chuan. A chhan chu tu pawh a ring apiang te tana chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a tih hi. He chanchin tha hi a lo dawngsawng duh an awm chuan an tan a tha dawn lutuk a, mi tana thil tha lutuk, keimah nunah ngei pawh a that zia ka hmuh tawh leh ka hriat tawh hi zahpui chi a ni lo. A mamawh apiang te hnena pek chhuah hi ka mawhphurhna a ni tih hi Tirhkoh Paula hian A rilru hruaitu chu a ni. Rom khawpui ṭawp tak leh nawmsip bawlna khawpui pawh chu Lal Isua Krista chanchin ṭha hmang hian a thlak danglam theiin a ring tlat. Mi pakhat ve mai tirhkoh Paula hian chu rinna huaisen tak nen chuan he chanchin ṭha hi zahpui hauh lovin ke a pen a ni. A ropui mang e aw tih hi. Vawiinah hian kan ngaihtuah ka duh a ni. Delhi ah hian in awm a, in hria in ka ring a, khawvel mite hian an thil neih hian zahpui reng reng lo. Market ah, bazar ah in kal a, an thil neih tenawm tak. tak te pawh hmun thenkhatah chuan a nawhchi zuar hial te pawh in tawk mai thei mipa pawn hmeichhia pawn. Khawvel hian an thil neih hian zahpui lo khawp mai a, kan ramah pawh khian drugs zuar te hian tunlai phei chuan an sawi pakhat chu hei meth te pawh hi e naupang zawk ten an tih zawng chhang theihna turin sweet sem ang hian an lo sem kual mek a ni an ti a ni. Mite chhiatna tur, mite nun tih chhiat vekna tur pawh theihpa tawp chhuahin an sem chang chang duh a. He khawvel hian an thil neih tha lo tak tak pawh hi zahpui lovin, a then phei chu tan ina tan pawh tan hial pawh huamin, Theh dar an tum a, an vawrh a, ṭan an la a, chutiang chuanin mite tana chhiatna thlen turin. Engvangin nge keini Lal Isua Krista chanchin ṭha khawvel damna tur kawltute hian kan zahpui bik ang le tih hi ka rilruah hian a awm ṭhin a ni. Lal Isua Krista hi kan tan a ṭha a. Kan nun kaihruaitu atan pawh a tha ber a. Tirhkoh Paula'n tu pawh a ring apiang te tana chhandamna tura Pathian thil tih theihna, he chanchin tha ah hian Pathian power, midangte nun siam danglama thlak danglam thei tura thil tih theihna thuruk hi he chanchin tha hian a awm a ni tih hi a pawm dan a ni a. Chuvang chuan zahpui hauh lovin, Lunga den te, tiang chuanin rapthlak tak tak a sawi sak te tan in a khung te. Jerusalem-a kal leh dawn pawh khanin a nunna tan a hlauhawm mai a an ngaih lai khan he chanchin tha vang hi chuanin Jerusalem-ah hian lo let leh mah ila. Tan mai hi ka huam a ni lova, thih pawh ka huam a ni ti tawp mai. Lal Isua Krista chanchin tha vang chuan lung in a tan mai pawh hi ka huam a ni lova, thih pawh ka huam asin a ti siam. He chanchin tha vang hian a tuar nasa em em a, khawvela zirna kawnga thiamna sang a hun lai khawvelah phei chuan PhD degree nei hial khawp a. Gamaliela ke bula seilian mithiam tirhkoh Paula khan khawvel ropuina tur zawng zawng te hlip thlain Lal Isua Krista chanchin tha hi miten an hriatna tur a nih dawn phawt chuan ka zahpui lo a ti hmiah mai. A tul chuan ka tuar zel ang, a chu a tul chuan a thih pawh ka thi mai ang chu. Kei atan zawng nun hi Krista a nia, thih pawh hlawkna a ti hmiah mai. Ka tan hian thih leh dam hian awmzia nei lo. Ka nung a nih pawn Lal Isua Krista tan a ni mai a. Ka lo thi nih pawn ropuina ama hnenah ka chen ve tawh dawn a ni mai a. Chuvang chuan kei atan zawng nun hi Krista a ni a, thih pawh hlawkna a ni ti hmiah mai a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian kan dinhmun hi inngaihtuah chiang ila, Pathian hian helaia ka awm ve ringawt hi min hmang duh ang a, tum ropui zawk neiin kei hi min hmang thei ang a. Thian ka kawm thiamna te, ka tawng thiam ve tawhna te, zirna hmun tha ka chan zawng zawng te pawh hi Lalpan tum ropui zawk a nei ang a, tah chuan min hmang duh ang a, a remchanna hmun apiangah zahpui hauh lova chanchin tha puang ve mai tur hi ka ni lawng maw le tih te hi mahni pawh inzawt ula ka duh khawp mai. Tirhkoh Paula'n Korin mite, Korin ringtu tlem te, Korin khua pawh hi lawngchawlhna hmun khawpui ropui tak mai Greek khawpui a ni a. Chuta ringtu tlem te awm te a fuihna chuan keini ho hi Krista rawngbawltu ah leh Pathian thuruk enkawltu ah miin min ngai rawh se a ti hmiah mai. Mahni hi i inngai ang u pawh ti lo. Kan vela mite hian Lal Isua Krista rawngbawltu, Leh Pathian thuruk enkawltu-ah miin min ngai rawh se tih hi a sawi dan chu a ni. Heta Pathian rawngbawltu, Krista rawngbawltu a tih hi Krista chhiahhlawh a tawng bul lamah phei chuan servant sawina a ni. Lal Isua Kristan a duh duha a hman theih, a duhna hmun apianga a tirh theih chhiahhlawh dinhmun chu kan hre vek. A pi leh a pute tan a pi leh a pu mamawh phuhruk kha a duh ber chu a tum ber a ni. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista rawngbawltu, Lal Isua Krista chhiahhlawh ang hian miin min ngai rawh se, min hmu rawh se chutiang chuan. Chu mai ni lovin Pathian thuruk enkawltu, heta thuruk a sawi pawh hi eng emaw tia zep tlat tur thuruk lam ni lovin, Khawvelin a hriatthiam si loh, khawvelin a mamawh bawk si, Lal Isua Krista chanchin tha chu sawina hi a ni mai. Khawvel chhandamna tura Lal Isua Kristan Kraws-a tuarna, a chhandamna ropui tak mai min siam sak chanchin thuruk khawvelin a hriatthiam si loh hi, he chanchin tha kawltu leh neitu ang hian miin min ngai rawh se tih hi a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian kan Kristianna kan lan chhuah tir theihna bulpui ber hi chu Krista rawngbawltu, Lal Isua Krista chhiahhlawh, Pathian thuruk a chanchin tha enkawltu ang hian min min hmu rawh se. Kan lam thiam zia te, a kan chet zei zia te khang zawng zawng te pawh kha pawimawh lo ni lovin chu aia pawimawh zawk chu Kristian identity min an hmuh tur berah chuan Lal Isua Krista chhiahhlawh, Lal Isua Krista rawngbawltu leh a chanchin tha a thuruk enkawltu ang hian miin min ngai rawh se tih hi tirhkoh Paulana a chah chu a ni a. Chutah chuan pawimawh em em chu hetah hian enkawltu chu mi rinawm nih a ngai bawk a ni tih hi a ni a. Kan Kristianna a tak zia leh a dik zia kan lan chhuahna tur chu kan nuna rinawmna, kan rin Pathian tana kan rinawmna te, kan mihringpui te tana kan rinawmna te, Chutiang chuan he Kristian kan nihna hi, Lal Isua Krista rawngbawltu kan nihna hi kawng hrang hrangin kan tarlang thei a. Mahse, a a ṭham khawmna tirhkoh Paula'n min kawhhmuh chu rinawmna hmangin. Rinawmna awmzia chu inhre vek mai. Chi hrang hrangin English chuan sawi a ni a. Sawina pakhatah chuanin honesty, Mi honest chuan dawt a sawi lo ringawt, thil dik lo chu ti duh lo ringawt. Kha ringawt pawh kha chanchin tha va sawi chiam thiam lo mah ila a ni hi chu Krista neitu ni maw, Lal Isua Krista chhiahhlawh a ni maw tih theih khawpin a ni ka atang hi chuan dawt hriat tur awm ngai lo. A ni hi chuan thil dik lo a ti ngai lo. Hei ringawt mai pawh hi Lal Isua Krista chanchin tha puanna tham a tling a ni. Delhi-ah kan awm a, anni ho mitmeng zim ho hi an inchei sexy thei khawp mai a, a te hi min lo ti mai mai em. Hman deuha Pune vela Mizo nula rui zana insual a Rawn viral vel te kha hmuh hi hrehawm ka ti e, kan zuk awm ro ro a nih chuan Pathian mi ang te hian min lo hmu se tha tur hi a ni a aw. Mahni mawng lang lek lek khawpin nula khawlai an han insual vel han hmuh kha a en a hrehawm em em rui leh nghal. Hei viral hrang hrang hi a rawn awm a, hmanni hmanzan lawka ka hmuh pawh kha nula pakhat zurui khan vai tlangval ho kha a an khum a, a ti phiar phiar lai te khan rawn ti viral leh a, thlir a hrehawm khawp mai. Helaia kan awm hian Lal Isua Krista rawngbawltu leh Pathian thuruk enkawltu ang hian miin min ngai ang em le? A ni ah hi chuan chanchin tha awm a ni. Ania hi chuan Pathianin hna a thawk a ni min ti ang em? Rinawmna hi dawt sawi loh te, thil dik lo tih duh miah lohna te a ni mai lo, inhre vek chi hrang hrangin a awm. Sap tawng hian an thliar thiam ka tia. A dang leh ah chuanin reliability kan tih, rintlak, innghahna tlak, a ni kuta awm tawh hi chuan a fel thlarh mai ang, a rawn ching fel leh vek mai ang. A ni hi chu innghahna tling a ni. A nih loh leh a ni an nin a tih hi chuan a buai leh nuai ang, a rawn zo leh tak tak chuang lo ang te kha min ti ang. Kan nitin eizawnna a ni emaw, kan hnathawhna hmunah a ni emaw, kan college kalna, university kan kalna hmunah te hian mi in eng ang mi hi ah nge min hmuh? Rintlak innghahna tling angin min hmu em tih te pawh hi ngaihtuah a ngai khawp mai. Tin, rinawmna sawina tawngkam dang leh chu sap tawng chuan integrity kan tih a kha a ni a. Nun hlawm khat, nun pum khat. Helaia dik leh mawi a tih chu sawtah pawh dik a ti tlang zel ang. Helaia dik lo a tih tawh chu sawtah pawh va kal se dik lo a ti zel ang. Josepha te ang chiah kha a ni mai. Potifara nupui nen pindan chhungril an awm tawh hnuah pawh, tuma hmuh lohna hmunah pawh a rin Pathian tana rinawm tlatna nun sakhat nun pum hlum, nun pum khat a neihna ang chi. Engtin nge he sual lian tak hi Pathian mit hmuhah ka ti thei ang le tih tlatna rilru kha tuman an hmuh lohna hmunah pawh a rinawmna chuvang chuan keini ah pawh hian helaia Delhi a kan awm lai hian khang te kha ngaihtuah thleng ila a dang tam tak pawh la awmin ka hria. Pakhat kan sawi leh duh chu loyalty, rinawmna sawina tho a ni. Rinawmna ah chuan loyalty, ani hi chu mi loyal, kohhran tan, a nih loh leh a bialnu tan, a bialpa tan a rinawm a ni. Rinawmna kan pek tawhna hmunah chuan chutah chuanin mi rilru nghet. Tunlaia Aizawla kan inthenna tam ber Family Guidance and Counselling Centre lamin an zir chhuah chu ui rena a ni tlat mai, rapthlak khawp mai. Kan ramah hian inthenna a lo nasa em em a, kan inthen chhan ber chu nupui te emaw pasal te chunga rinawm lohna in ui re sanna hi a ni tlat nia kan ramah hian. Kan ram ringtu zingah hian mi loyal lo hi kan tam sawt hle a ni maithei. Mahni mihring puite, mahni kawppuite laka rinawm lo a hi kan tam sawt em em. Tin chu mai piah lamah chuan Kohhran leh Pathian tana mi rinawm lo a hi a lehlamah chuan Kohhran rawngbawltu tha tak tak anga lang pawh hi anmahni advantage tur political party lama an rawn awm chak tak hnu hi chuan kan mi leh sa ang pawh hian thenkhat hi chuan awm zui leh ta mang lo te hi an awm tlat thin. Hlawk nan hmuh dawn chuan an chhungkuain an tuar phah dawn deuh a an hriat chuan eng emaw ther hlo an chan dawn a nih chuan Kohhran an loyalty, Pathian an loyalty an rinawmna ai chuanin political party an rinawmna te khan dah sang zawk tlat thin. Chuvang chuan hetiang te te ah hian kan nunah hian a kil hrang hranga thlir pawh hian rinawmna hi chanchin tha neitu kan nihna, kan puan zarna, kan expression tha ber chu kan nuna rinawmna a hi a ni a. Chuvang chuan kan ram atangin helaiah hmun hla tak a inawm a, he hmunah hian miten an hriat dan tur cheu chuan hei chu Lal Isua Krista neitu a ni maw? Lal Isua Krista rawngbawltu a ni maw? Pathian thuruk a chhandamna chanchin tha kawltu a ni maw? tih ang hian miten an hriat theihna tur cheuin. In nungchang engkim mah pawh chutiang rilru chu pu ula. Helaiin awm chhan a tam ber hi kan duhpui em em cheu chumi tibuai khawp chuanin kha lam pah ang kha buaipui chiam lo mah ula, a pawimawh khawp erawh chu opportunity in nei tha a ni. Missionary rawn intir lut mah ila vawiinnia mihring In class a in thian lo siam tawh zat ringawt pawh siam tur hian beih fe missionary tan chuan a ngai a ni. Nangni chuan khami opportunity kha in nei nghal vek a. In nun hmang pawhin Lal Isua neitu in nihna kha in share thei a. In titihna hmang pawn in share thei a. In ngaihtuahna awm kha Lal Isua Krista chanchin tha puan hi a ni a, zahpui hauh lova he chanchin tha hi in puan duh phawt chuan chance tha lutuk in nei. Chuvang chuan he mawhphurhna pawimawh tak mai hi ngaihtuah thar ta ila, Lal Isua Krista chanchin tha Puang zel tura ngaihtuahna seng chungin theihpatawp chhuahin in zirna te, in hnathawhna hmunah te hlawhtlinna tha tak nei ula tih hi vawiina kan inchah duh chu a ni e. Lalpana thu kan za tan mal min sawm sak rawh se.